Thuawih mai ava tha em ziak tu sang te Ronald dot kan soi min ti nge pathian thu Bible chunga mi hi adik lo kan ti jok ni don le nge pathian hi kan hlau mi lo jok o pathianin afa pamal nei chun kan sual tlan nan aron hlana athi sen chuan kan sual atleng fai to ti te hi iring u kan rin lo na awang hian sualin kan la om ta fo chu ani hi mo hetiang taka ni hlo na kan chan hnu le min da na ro pui tak hi khovel thil te a thlenga chatuan hrem na a han kal pha na tur khopa ro pui le hlu a om mi si lo ani chuan min mangai em awangin kan boral hlen phal lovin afapa aron hlan hial du ani a keini la in kan ngai sang lovin a thuzom chu kan tum mi si lo pathian ril ru hi ana thin don mange korin thon khat bung ruk chang ko le chang soma ani le mi fel lo te chuan pathian raman du lowang ti in thelovem ni le bumin om su in ngai mang te emo milem betu te emo uire te emo mi hur te emo mong ko hur te emo ruk mang te emo mi du am te emo zurui mang te emo mi haw mang te emo hleb ru te emo in pathian raman lua lowang ti ziak kan hmu ani chumi nuwa tin nangni then khat chu tiang mi in ni thin kha nima selalal pa Isu Krista minga le kan pathian tharawa tlen fai in ni to a ti thiang hlim in ni to a thiam chang in ni to korin thon khat bung ruk chang som pakhata ti ziak kan hmule ani si a hei hi kan pom thei mia lo emni mi sual le bol hlo kha Krista thi sen chuan min tleng fai to in thiam min chan ti ringot mai to ani hi kan tho chua ni mia lo a thona chatuana ta na ti thiang hlim to le thiam chang ni to si hi rin lo na awang le thuoi lo na awangin suala la om rengin thiam lo chang din huna kan la inda tlat ani thin hi mo kan ni na a min ruat sak to hi thuoi taka lo pom mai tur hian khovel thak hlel na te hi kan in ti buai tir zok tlat si a kan thi huna emo lal Isu lo kal le huna thiam changa om du lo kan om lo nen thiam lo chang te kong zo in kan kalmek loi bok si a sual hian min nei hi atum na sa ani hi i a du to lowang u Krista a chuan sual nei lova ruat kan ni to hi Krista chuan in thuamila engpo kan chunga thlengma se thlaphang lovin kan om thei don ani korin thon khat bung som panga chang somni pakhat le somni pani mi hring wanga thina alo om awangin mi hring awang vekin mi thi tho le na alo om taboka adama a chuan mi zongzong an thi thin ang hian Krista a chuan mi zongzong ti nunin an om bokang lalpan mal som cheuro se